soidu ka nga wangin ka soidu zor zor mai nga akim thayang bera zia ka duwa voi khat ma thupa ngai ka la zia lo wangin in mhriat thiam na ka dil ma sabok chewani e ke hi tu na kumsom thum pakhat na ka mang me ka no pan lai tang hrim hrimin zakzum lu tuk le thian tha po nei tam lem lo mil hriat po be thangam ngai lo ka nia ka za zum lu ata ka du ruk ve mem ten miron biak poin ka chang thangam ngai lova ngai zong ka nei har pha ni tein ka thrin kumsom paruk ka ni lain bial pa chu ka nei ve nge towa ma se voi khat chi ka nom dun chu po ka thrin nu pu lung phun na ni kan thu dun ve a bak chu kholain mu le zeu zeu ni mai ka bial pa po chu kei ma ang bu ka zakzum chi ni sia zakzum le zakzum chu ti ngai na wang ani ang in belovin kan in then taringota ti chuan ngai zong po ngai sak em lovin ko oma min ron petu te chu nom le zeu zeu thin ma se han chan dan tur ka hrelo thei em a ka du lo anga nga in min pe chun zom lo dai thin kan nula chho ve tak taka kumsom ni kan in khorin ka kal ve tana thian hovin kan kal mai thina ma se min lo star ve de tu hian ka thian ti bula lo soin kan in pe chho ve ta a ma se ka za zum em wangin soitur ka hai cham thei khop mai ani chu mi dang ang lo takin a be dong ve ngal mai lova khor ino ma piangin miron soma tlai var sana po miron som char char thin karin ngai zon ma da in mi in ngai zo nga min ngai man vek in ngai zo na thu soi em lovin thlathum thali vel kanin zui ve zak zaka in du ton ve ve ta chu thupring thei ni bi khek lo kanin ngai zong chhota ni Joe and Joe Shopping Center Falkland East Tichuan September le October thachung so hian an bungro ne chat berber te chungin stock clearance run pui ama zo aina sa zokin an kalpui le ta chur chur ta an bungro quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nam fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te shia in he hun hi ron van ne pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift thatak tak pe kan ni dona bungroi le tamdana zirzel in free gift dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack so tan ni dona ni apan to tan pan non fo thin join jo shopping center Falkland East phone number 9612 507 530 ke mai kan in soilo kanga mizo nuwa chuan nulian lam kan ni ve a fit nga le in chiruk chi chi ka ni ka chere em lova thau dul kir chu ni chuang lo ka ngo em lova hang po ka ni chuang lo alai hol vel ka ni mai ka nu hi PHE a thukin ka pa hian stationary dor siamin sumle pa har san na em kan nei ngai lo kan u naw hi mei chia pahni le mi pa pahni kan nia no pang ber tu ka ni lekha hi class 12 ka pasa BA ka zirchun zom pe lo wangin kapa puin dora kom thin kapa dor ngak tlangwal pakhat nen kan pathumin dor kan en kol thina dor ko om nu kum khat vela chuan kapa chu lo upa ve to bok nen dor chu ka kuta da in lama ve ta thunga huante siamin a pe chang chang in fea kanin hnuai sak zo lo te muang chang in khoi puya ka u mi pa te pan hi hian pui nei ve ve to in an lain dang lo ve ve buka kanin hi zau tha kan saklai tangin kapan nakina nu puiten la nei duanga ti in kan mi pa te pan hi chu room zau taka siam sak ve ve a fan han nei di dia chang se ve thei tak kan ni a chang chuan dora naw ka hruai buka kan phak to ka chung ko in ngei le lungrual tak kan ni thin kan mo te po kan en rang ngai lo ke mani ai mai nan thu zo kin ka hria kanu hian a mo la ya kapa nu sul ji soi thina chu wangin kan mo te dhuat thei le a kan u naw ai na dhuat dai zo kan mo te po hian kanu hian dhuat thei le a birthday a te hian ke ni ai nan lo buai dai zo ka kan buai ve ngai mi lovin present le choi khom ten lo buat sei sak vek thin kan chung ko borok num tur zia chu lo hisab ve mai ula hei wang tak hian ania zin chuate mun danga choi te ka pe lo thin ni
kan in chung nuam lu tuki chu san ka hre thin ti chuan bialpa kan nei ve ta chu kala serious ema kan in zui nget hle bok kan pa tin soi jok taila a fu to in karing kan pa chu sorkhara MR in na pakata vuan ve a an chung ko hrim po mi fel takan nia anu le pa te mi fel takan nia kan mi hriat chian takan ni min kom nel thiamin motan min it mel thei khopin ka hria in zui ve tareng chu kumte lo liam chuan kan pa chu kum som thum thling to don sia nupui nei du ve to ema keila khati lai khan kum som ni pani chau kolania ni nga ka thlin hun mi lo ngak ro ka ti thina ma se kan che suala du le du che sual ta fo chuan naw ko pa ya pasal nei lo thei lovin ko om ta ni kalo rai ma sakhir chu kanu le pa te lo makim vak lo atira phei chuan ka pa phei chuan min zil sa thei lu tuka ma se ani turang ni zo vek to pasal nei tur chuan ka in buat sai ta ni kan pa him zo pa chuan papa ngai ke ai na artelu pon thretang chair real mania atong dua a mil chilem lo buka mi ngai nat po hlo khop mai azuana zangin che zung chi ni wangin khoi huna po leng hal ang chi khani kan mi zin person ve sin o ma se mi zin ang nei ai chuan a thadai zo kan thin khodanga jinte chungte na choi te peilo em thin kha mi na kan loi ve ta dan thiam har ka ti ema mani lo ma za zum sa nen ti tur ka hriat ring po hi zak theilo min tiang ti hlau reng rengin ka ti thangam ngai lova kan in lama ka tai mak ve zia kan pan ri chianga aman min ti pui bora thakat veleral chuan ka tlang nel ve thei hramani anu le paten fil ema chung ko black sheep pakhatan nei ve a chu kan paten no pangber mi pa nia kanza le liquid ti pol hi etika mi hi ti em thin bok mi pa hin makati thin chu nupui nei ma zu in ngai mi lo po hi nupui nei nu zu in chi ngan tam em hi ni hriat ka nei tho mai chung zinga chuan kan pa hi bui thlak te berani kanin nei tir chuan in ngai lova a ma te chu na lo in ve zeu thina chutiang in na sa ni lo kanin ngai zon lai khan voi khat ma in ka hrelo hrim ngoi renga chachi ka ni wangin kanu le pa te chuan min fak ve thei khop mai tin an tu nei masak ber tur ring tu tur ka ni boxia in chunga po min da lal thiama kan chung ko black sheep ber po hian anu le pa te ai main min hlawa chuak sun ti po put man zia hian chuak su o ka ti chuan a chuak ngai mi alo ka thu oi ber wangin kanu te pon zil le hawangai poin kei atong kam thiam lo ber le tong tlem ber chu ka kudan da topa ka thiam angin ka hau ve boka ka tong kam thiam lo lu tuk chu ka hau mul lai te hian aron nui le ringot thin o ma mi hau chu na lo a thu oi pon nuam ti mai thin in chunga ka bui deuh chuan ti tur ka hrila a chung te tir thei mi lo hi chhuat no tur thlengin ka tir thei an control thei lo an fapa ka control thei wangin kanu te pon lom ve thei hle thin ti chuan ka lo rai pur lianin ka ke te vungta min han tu thei em khopa doktorin bed rest min lo chok kher boxia ka zung tur bathroom ka pan te hi ke ma ka kal thei reng po miron ku akhera ka in thrung thei boxi chu an mu lo lai in thir ram pathum thin an tum saber chu piang lawang tin hlau ema an nei na thlin boka bp check turin zantin nurse min ko saka ei chak nei lo maila ke ei du zong ni an hriat hi a sang te hian an ron hon thewa ei tur te chu ka hniang nar thei lutuk naw ka nei ma ho batangin kan room chu naute lo mina khatani mai banga abc zirnan lo tar thul kanin en tir hlanin kapa le kan chung ko black sheep ber chuan kan room chunga arsilem ten lo khai tlar tuara kan naw suala berla a ruina turin lo ve zeu si e tilovin mi pa ni chuan ti in jcb le malo leiloka
mei chia ni takin tin teti biar nen a pian ma ho tangin toiste chukan nei rim to mai ni in soi theina lam ni lovin ke hi ka za zum le tong tlem sa ba ka tur chil chi ka ni ve hrima na top khok omoi na ka hrelo te ni lem lo chuan soi chuak lova tur dam top zel chi ka ni wangin na ka nei lo min zo ringot mai ni ka mo limin kar khat chungot khosikre theilovin min mana tlun chung te khan engma soi lovin ka ti tur ka ti miala ka chemol mol thin kar khat ka tur khachuan choi mu man lo nen ka chawlu tuk kha jing ka tho thei te lova kanin en tir chuan typhoid te lo nia doctor in min hau hrep thi duem ni min tia raipur boxi inaw pai thi sei tiam ni ti thlengin min soi thaya ni thum vel kha zunram thira ka tho ti lo chu tho chuak mi lovin ka mu hlom top kha wang te po kha ni dewa na ka nenga ka soi du lawang ti hlavin min check ringot mai ni ti chuan no te mel thoteu mai mi pa kejili le gram zan hi ka nei ta kan chung ko hlim ji chu soi ngai na lo zo kan pa te po an pu hovin ron kala an pu berin kel thoin no te tharlom na kan neya khang lai khalari lo ma se katan chun man lai an chang zo vek to sia ti chuan kan pa chu zu in ve zeu ron nei ta fo maya atira chun ka hau du ngai lo a main thlung ve thin box sia ma se zuin chu ka lom lo thina wangin ka bi thupe ngai vak lo thung ka lom lo ti khreng ma se a in zel thowa a hnuwa chun kan hau ve buka a sot mo khop mai kan chung ko black ship la chutia a urui ve tak fowa chuan angam pata sot nge a rui point in thublem lovin omngam ta kala soi lovin ka hria anni unaw pathum ni in mi pa ve kan nia an milai chu borol to in mi pa pahnil la dam ni chu kan pan zu in tak renga chuan anaw chun kam khat ve boka dam do hi chuti to lo te ati te hian in hial na chuakin mi pa chun in chausia thu buairem tur kan nei ta fo mai ni kan pa naw la rui ve de ureng kan ja le liquid ba ka kan riat mi lovin in chiu te lo ti ve to chung ko tam tak buinang chukan nei chho ve ta ni ho ma ta kan tuma adu si lo kar khatte thang bowa kan mang ang le si ruang saran ron post te hian ama niang ti hlau reng rengin thin phu de pin kan chiara ato poto pa chuan a ve don chuan ho mom chu ka poi ti lo ati ve ta kan pa la chuan dam doi ka khoi ve ngai hleinem tin tana lo khwa chung lai chun zu in na sato zantina inang chi khani ve to pakhat line ngol ve theu ati ve thlat boxia ato poto pa kan pa naw chu ka thlem chara 3BCC a kan da thei de ramani kan pa chan chin bi ka lut taila zu in hian asual lem lova atong du sa bok nen duai na tong du zuala pazuan zang ti taka phi deuh sek ang hi nia note mu thale le lai te hi ka pudu tia apuak na lama ti hara mu hi le du si lovin zana ka men pha le vak thin hawin zia nei bok si lo ril ru ha ve du khop mai kanu le paten fel ema kanu fa chun ro lu ang mai min duata poisa kan nei lo hlavin akha to khian poisa min perenga ka chung te nen la anin close to box si so kon ei khom de ureng buka chtiang vela chuan kan pa zurui polai the a phusatama ama thina ho nu hau rep chang te kan ei thin voi khat pe chu ka chung ten ron pheya ei rong kan bola kan pa zurui phili vel chuan ka dal kan ron ti buain min leya ka ban ding lama ka nga hriom ve takani a rui to phei chuan amuthil ma ati ti lo le a phi cheng renga anin ve du sin o a mingin sarkar na thuk ma se a hlo tam lem lova hlo tam lo sa ma na kalain zuin satnu a phei chuan kanu te hne na sang ni chote thelut tamai thina
in thlruna van na du thin tak ka pa te bula po ka soi to pa hetia zu in reng chuan ka tlan san du mai donin ka ria ka thin kanu te po chuan zu ngi theina ni tak mielin remve mai la tho mange an ti ve thlota zuin reng bula chen chuan in haulo theini lova kei tongkam thiam lo boxi chu min hnial dang hne thei sia ti ngai na khrelo ul tukhi ka tap top thin mi chu lockdown lai te khan zuin tur wang an tia ani chu ni tin an chuakin du du na an kal thei sia ala khola room om hrom khopin zurim kan namzok sang ni somni pakhat kumtir lo ni chuan he tirngot chuan kan thachuak don lo katia isim thei don lo chuan ka hosanang se ti in ka hril tak hol maya ka thu tak buka ka ngeyang chu tia ma se tlai tangin angai te bukin oma naktu ka ngei ngeyang atikar thluana anaw nen in sual de oi oi an nei de ureng bok pakhatin 3BCC akan dale mayang sia tia pakhatin ke ai fe ni mo zo ka lo tia rui ve ve ta chu anin chang tok thei bok si atop topa kan chung ko borok ni nom lutuk chu ama hrem nan hrim po tin kanule patrem ti na thlapin ka tlan ta ni ka van duai em le ngala ka tlan chia covid-19 ka positive zui mampuinen om thrananga ya triple sia omin ka chhuwa nuwa kar khat in nuaya kudam ti ruakin min quarantine ti chuan engkima fel fai ta mo tia ka chung te bula ko om vele thei chia kan pa chu kan bula ron om dai le ngala tlan ve manawan om lo tak zu in zel tho boxia atira ka pa te pon thatakin lo ti ma se ari nuwa chuan an ning tin mela ka chhir thiama ka in thrung thin ho tur ka ti point a ho du silova atop topa ka in thrung lutukin kanu ten hena min lo huai mei to ka tia kan chu ko black sheep churun tirin kan bungruanen kan hole ta ringota in dan na ka mangkha ti fu ka in ti ema ka man chun zom char chara ma se ka rai le ta thova mampu ye chu piten a school kal zong zong an bui pui thei thova chu wang chuan mampui chang tur pai wat wat se min tia chutia ka rai ta chu an ni chun lom kei po lom ve tho maila ala hun lo de chuan ka hria kan pa zuin na salutuk kan buereng buksi 7-day hospital hi kan in pakhata chang hi ni ringot thi te na luaka kar khat vel dam doina kan oma a thavele maya kar ni vel ngei ve a fit thadon chia a in lea zula chesi a in tu che boxi buaina hlir hi ni mai voi khat phei chu thisen unit riat ngot pek ngai no ma hospital kan lut jing ve ta bok nen keila naupom ni ve bok nen pasal te zu in bui pui reng ngot kaning tong khong ve to boka thisen unit riat lai pek ngai khupa om nuwa aron dam le chi achu zuin le chuan sum pa chuang karon ho to lowang kan ina ron kalin ronom tum mala a thei to lowang kapa le ka uten zun huat ji ria sum pa chhuwa vai chuan iron lurem to don lawania ka tia thil soi ve zen kan ni lem lo buka ka thil soi to chu ti hlo tling ngei thin kan ni ti khchianga rei fe chung hi ve pha a ngei len don moti in kan lom ve man khop mai kumchan ve ngei thling ve mai thei ama po thasak choi that to wangin a mel po moin azuin ma ai na thau dei to zo chung koin biakin kan rapa kan hlim ve te lul nen tlai khat chu rui bukin ron ho lea kan thian pa promotion kan lo matia tun ba ka in don lo ti si kha atu ka thakin na chun zom lea ti ngai na ka hreto ngang lo ni kala ka anu le pa te fel em ma se ama berin anu na siam thadu si lova keila thuti ama din nge du mi ka ni wangin thakhat zen zon ka hak lea ni tin san tin ngei tur kan in ti chung point a ngei du tak si lo wangin kan fa te pani chu huain ka ho san ta ni anu le pa te pon min chilan tum hran lo ma se sum chu ka soi chuan an phal lo bur
anun siam that nan chaw lo mi ho don in then hlen kan phal reng lo an tia keipon ka thutiam ma ni se kanu le pa te englai po kan nu fa ho min duat em reng kan pa la ka po min tran em tu te thu chu nial tum lovin an thuang chon ka tum ta zo ka chua don hin kan pa po renga min dang ve bok ma se min dang lui thei lova kanin ti thing rim na sa khop mai a rui bok sia holui ka tuma wangin kut min thla ka tuma anawin min lo chanin anaw nen chuan anin sual pha ta boka kan buina sa lom ka u te ka phona min ron hruai ta ni ka u kan upa ber chu hlau khopa mi hring na po palian le chak ve ta kania kan pa te ang zu ei chiat khur deuh der tan chuan lo chi po ni lo kan kal do na ka u chuan zunam chungin voi khat ma ron kal tum suang che ani lo chuan rinain ka chena ang inu pui fanau ti a in zui thlang zo ka i thlan zok zu chu kan inai ron lu pui to tur ni lo patia kan pa chu ngoi ring kan u nau hi kan u telama kan kala ka pa hi lian lo ma se kan u telam hin lianin an sang hluma ka pa hi lian ve ngat phei se chuan hei a hian kan lian zok ang kan ti thin kan pa tan chuan ka u te chu ne chin ni lo hrim rui loan khoi ve bok si lo extra la pe bok si ti chuan kan in lama chuan kan omta sum chu ka soi ringai lo kan u le pa ka u le nau te ho ngei poin engtin nge omitum an ti poin hanen thadeu photila achiang chho mayang ka ti thina kan pa nen po kan in bereng tho ka mangaya ka ngai ve bok misual ni chuang lova zui na ti buai ve ni mai zantin kan in bia ala rui zia tho a rui lung puam hi thapa aron kal ngam to si lo kota ko lo chuak lok te aron ti lo le lo dak te u mam pui te u naw ka muchak aron tia ka khoi ve thin rui lo hei lovin ron kala tu man haw lo wang che an lo duat zok ngotang che ka ti thina ka pa te ka u te ho pon an mak pani chuna nia an duat ve lom zuin lo lai te pon ka u ten atak satana thatur ti in ei tur tu nai tha than ron pe a zuin lo chung lek poin an ron bia an ron fuya chutiang om chukan ni ve a zurim nam lovin ron kal se ria pon phal don lu tukringot ma se atana thalo ber zu chu ngei tum na nei chung si lova kei point mu ka tum ta bik lo ni khowela thil poi ta ber mai chu kan pa chuan mei chedang lo kup ta chu ni kan hriat tir chuan chu nu chu zuin ve thin tho ti kha nia ma se number 4 te po khoi thina kei ai no pangzok dei nia a mel po tha chung ko pa ngai takan nia an chung ko black ship ve berani chu hotel a ten riak thina chunu te chung ko la chu an ho sa sia poisa la nei thei si kan pa hi zuin mi mani se a mil chilem lova a tong du ba ka ti thiam ve de wania mi ngai nat po hlo ma chunu po chuan a du ve vi waniang kanin then nu thathum vel chiaral man tia anin kopta ni chu kan pa chu ina po hongai lovin chunu nen chuan inan lu aduna kan pa la mol ve boxi alung len chang hian miron phona an dan zong miron khrila kein chutian cheng dun taro rawani chuan thataka in nei tur le anun po siam thaturin kalo fuya a tap pur zela ngai dam min dil le chiama anu loka nang ma wanga ni hiti in miron an khum le a riru siam thiam har thin khop mai engpo ni se ka fa te pa nia om dan te sim hun ala nenga nun thara nei phot chuan hole hun te po kan la nei ang ti in du thu sam nung ber ka nei ve thin chunu nen chuan anin kopri chuang lova thakhat vel ba ka ni lo mai thei kan pa chuan ho san le ta ni ma se thilakal fu thei to lo kan pa chu hole nuwa sinot rescue center a ama thu ngei ne luta chuta omlai chuan
a mei chakop chuan keima miron bia in a rai thu le aril ruha siam miron hrilta ni chu anin kopti ka hriat ringot po khan kan lutuka cho po ei theilovin karil ru ko min ka tlai war thak thakania kan pa chuna nun sim te reng po ni se a mei chakop chu damdoi khoi ve thina ni wangin athisen a thiang limangem kan pa po thiang lim kherlo mai thei in nei le thei po ni la athisen test tir phot lo chuan nei ngamani to lo chunu po churun in soi thiam ve na sa nupui thren fel vek to bungrua po la vek to ngin en soya chuti ni lo se in pa hi ka kop bik lovang atia tak tak nge dot kan vur pato si lova kan pa fa nge ni em kan pa ne nan kop ma in engtika nge mi pa mut puin nun ber ti te ka zo chuaka kum fe ni to nga ti ve tlat si chu po in ven na mang lovin mi pa ko mut pui ngai lo dam doi ka ti wangin ka trup ve kher lo tia anu a phei chuan ron len min di la han phal lo ngot chi ni si lova aron leng ta kanin ko ma chutiang han che trup le mi pa trup dok kop du tur chi chu ni chuang lo ma se engma chiang chuang lo doktor le kha te miron en tira ama zok chu mang angani kan pa chu nei du chuang lo engtin nge no te chu lo piang se ti ang ti a buaya ril ruha na hlir ni mai ti dan tur khreto bik si lo kapa kan pa pa te ka varila in beturin katia anni lan lo thin rim boxi an bedu boxi lo ama po chu homom ve mai turin katia adu chi a boxi lova no te wang tal point siam thaturin ka nge na alo piang ni chuan kan fa te unau turani wangin chunu chu hoviau maila fui trul boxi kan boru kha thak sia chu no thum bela no som thak ang vel kan ni atira tak phei chun ka betu lova message te miron thona ka block zela number dangin ron tilea kan pa nei len tumin min blackmail mo kati man ma se voice record ron thonin kan pa ne nan chungchang le kei malam eng mar hiat lo dan zong zong a in sir zia le ngai dam dil miron thona hrelo na na chu dem ngot thei po ni chuang lo ka chung te pon ti fak ngai nan thre chuang lova iti dan dan ani mai I thu I kuta ni mai anti sia ngai dan siam thiam har tral tral khop mai kan pa te omna center chu a khors rei lova thlathum nge thali vel chawania reilo te ron chuaka aron chu main apan akup puinu rai thu lo varil vek to aron chu hian miron ko ma se ko hodu ri lova kum khatal ke en chin phot lo chuan ko hongom lo chu ba ka abial nu khan ka thiang lim ti ma se kan pa chu ti sen test turin ka kara I test tu lo chuan ka ron hol awang ka tia zu chu ngei ma se test tu chuang lo kanin bia ka piang in ka zot zia la test lo ti zel sia abial nu rai bo ro ka wang chuan min ron tlongam chi lova anu le pa te nen chuan kanin tlo po reng tho ti chuan bo ro neu neu nei reng chungin hun kan mang ve zela kumin mei tha khan abial nu chuan naw nei ta mei chia nei ani kan pa nen anin kar top vek toy moti in kei point phan hi amin hole po hun ve to viewin khria kan pa nen po kanin bethareng in huile po kan soi ringa ithisen test ro ko ti po test turin kanin min fel vek to chutia naw pian nu loka chuan kan pa chu mei chilambina chuan alo vo om ta dai ni chu ama berina volu khung ta ka chuan mel khiat te point an thil khiat te min khil vele luma center tanga ron chu nuwa anin zuin muthina an lo in thla chuang mi lo ni chu an lo in thla chuang mi lo ni chu keini la kan ngai lo thave me ma dam doi ti thin mei chian lu khung top mai chu tlom thla khi ka van ti tak an thisen an test tiranga an lo positive singa keile kan fa ten kan kai ve hlavin min kalsan luizo ke munile tin ka ngai tu na wak thuin sa thin thil ni thei ve thawani na chena oma a chan chu zuin to lo miawa aril ru har fim to
kan nu fa min hmangai wang te pawh ni ve thei tho ka ti ni lelama chuan khanu kha a hmel thain a pian te nala a vun te pawh nal lutuk kei fa pahnih pom tawh nen chuan te khin rual kan ni lo an lo ho sa ve tho buk sia engma ti thei kan nei to lo kan ti thei om chun chu sum chuani mai ti chuan ril runa em in July thla khan sum kan chu ve ta kan pa nu le pa te chun an phal lo bur kan chung ko black sheep ber po ron kalin sut le turin tap chungin mi ron nge na kanu ten mo wan pom lo anin nei don chuang lo arun hole em ang rei lo te lo ngak ram rotia kanu le pa te po ron kalin kum khatal ngak le ram turin min tia ma se kan chung kuain ro kan lo rel ve to mei chedang alo rai po kan ngai dam thei chu po kan fa te wang liu in ma se tu na rui lo hai lo vin lu khung to nga zel hi kan ti turnin kan rebik lo ni ke ma pa zok phei chuan dam doi lur sia kan pa po chuan ti ve to nga dui nang chun in then thei lo ni nga ti hial dam doi em chu khoi ring si lo bung rualak tu mo kan vakal chu an phal lo sa thlia po ni lo kapa kan pa chuan kaluin la ni lo chuan he in atang hian engmai la chuak lawang in sum chuai kan pom thei lo tia kapa nen pon in hial thing rima min hmangai na wang ni ma se katan an mom ni rem to si lova kan chung te dang chuan boru ka that lo zual phai chuan ilari lo phot mai ngun tia la lo chuan kan ho tar ngot mai ni kanu le pa te kan pa nu le pa te hi tuna pon lakal ringa bungrula kan soi chuan an thing rima in lak donai chuan a in chopin kan hal ral mai ang ti khopin an tangna a chang chuan an mo ve mai heti khopa min hmangaya ka bungru po la kan phal lo hi phu lo ka in tilut ka engma ka ni lo te lul nen ka ngai tu chian hian ka loma ka mit tui tlaringot thin mi ti chunin thena bungru in chuin buena tam takan neya ke ni ve chu an mo ka ni na lom ve thei chun ka bungru lak phal lovin min hruai holen la tum fanania engang mi nge ka ni le ka ti thin ke mi tong tlem ri phong mi lom zong soi thiam mi lo nu le pa te duat dan po thiam lo hi min va han choi moi tak ka ti ngoi thin kan chung te poin pasal thlang fu lo ni mai thei pasal nu le pai thlang fu e mai nang anga van nei hin tam lo nia min ti thina adik ka ti khop mai kan chung ko black sheep ber kan pa naw la hian kan fa te hi duatin angai em mai sia arui thei deuh ti ni maya aron kala aron lenga aron poma in ron ho thei trep to in lok chuan ke pon nuam ko ti lo ina pok ri ngai lo te hi ti mai maya no pangbula soi chi lo te khreve te kanin tia ka fa te ve tho lom le ka du ka hrilang hi tia ani podam doi ti sim to ma se kan za hi thla thei lo ni puisa nei lo ve thei te lul nen ani ve chuna no pang thilaron le sak zia le ngala api le putilain sum kan chuan nu a phei chuan kar tin hin ron tloa no pang du zong an rne mai sia no pang lain an ngai buk si ti hian bungrul thei si lovin a minga sum chu sin kan lom ta zel ani hi kan pa te chan chin hi kan soi ringai lo rima an ni pon miron be ngai lova kala blok chuang lo zuin le to im phei chu ka hrelo tuna ri chuan an la hlim ri niang ina ho ngai lova anu le pa te po be ngai chuang lo a mei chenu le pa te hian kan pa nu le pa te sun ron pe thina ron foi ho ro un te thin ma se ka pa te hian pachangania adu thlan na lom aron ho don ani poin anu pui fanau dik tak te nen lo chuan aron ho kan rem ti to lo an lo ti ve thlat boxia kan dan hi khir kual chingchi vet vel fe kan hi heti sina hian ka rek bung mayang chun zom tur lo tak le kan zel dan ka loron ziak le don nia eng po ni se kan hun man dan tur ngai chan zel langai ni ole tuna ka thurun chir tak kha ni zan mai ka dor nia a thar vat ema han ti chu thuai ka duwa amai ro chu hetiang thil thleng thar lam deuh hi chu
a hnuah hian delete draw mi ron ti le thina khatiang kha voi tam tak kalo tong to a chu wang chuan hetianga ka upload to te reng hi chu ka delete to don lo ni ti kha min lo hriat sak zel ta ula thange ri ru chiat wang ni lo ania hun le tha kan seng ve a thlon to pinakal ral thina ui om ve du thin mani eng po ni se like te subscribe te min la me sak lo zong zong te min me sak le ta ula ka van lom don tak a thei phei chuan min lo share sak le ta ula ka lom ngotang in zawa in hun man num ve kule Joy and Joy Shopping Center Falkland East te chuan September le October thla chung so hian an bungrua nei chat ber te chungin stock clearance run pui ama zong aina sa zokin an kalpui le ta chur ta an bungrua quality te hi achat ema wangin pan an man hla chin hle te stock clearance run pui ron nang fu tu ten ni hlo anin ti chin zia te sha in he hun hi ron van nei pui ve ngei ro le tin min dor tu te tan free gift thatak tak pe kan ni dona bungroi le tam dana zirzel in free gift hi dong thei dona cheng sang khat man chin bungroi le tangin free gift pack chotan ni dona ni apan to ten an pan non fo thin Joy and Joy Shopping Center Falkland East phone number 9612 507 530